voin chu lung lei lampanin kat pheya helai hi Kanghmun South khodai hen kan chol lo ka helai Kanghmun South khodai a hianin chol na nuam de mai waiting set talo ma high power committee lung lei nan sakani hi helai Kanghmun South khodai hi kholjin te chol na mun te nia hei thing thun te lo ma helai a aming than na ve deuh le mi ten an hriat na deuh chu bung nge mong helai hian a oma ka than en sin nga Bungtianghawl an ti ni khi helai hemin noi hianin hei chol na nuam deuh mai oma zun in te po oma khi lai chaka khianin kan han tlo chin ani hei mun te po hi alo an ti fai thang reng khop mai a helai tak khi chu lo ko ni a siam that thei te po niang hei a thut na vel hi hei an lo spray thina rong hi ming zia te hi moi lo sin le ming zia vak lo tur a thak a rong an noi angang hi pu sela Mizoram thalai te hi nu le pat chu an tirin am to lo ni Mizoram thalai ho heng lai ve vak ho hin kan tina sat thina ti to lo thako mai hei phone number ten zia ka heng atang hianin thian kan in zong nge ngen phone number ten zia ngen thian te an zia sak a an uang thuang te po hret lo a ui om hi ka ti khop mai thinin na hei a cement an chhun pa ka khen a chung hei ceiling thot deuh an siama khi king te khi hei mai hol le a rong chi sang sangin an noi vak mai hei kan tirang nei noya ti lowa tha khop mai ha mun an nom te reng nen hei a view te hi thani kho thlang lampang han hoila so ta so tlang moi tak tak te alo langa hei Bungtianghawl an ti ni chu alo in tar khi la khen Bungtianghawl ti hei a bung hi lian ania Kanghmun South khodai ami nia ka chol loka ka zin vei vakin thla kan la hei a bung chu hei teng hian bung zar moi lu tuk mai ni khi lo langa a moi lu tuk tlat hei lai ti hian thut na oma helai a chol to thin te chunin siang an lo ti fai khop mai tu te ti fai nge ka hrenawa lo mom ko ti ani tanga ka kal ka vei wa thin hianin mi te pon in lo chik tho mai thea bal thei lu to ko ma se hei fai te win khula khon khu mun phia kan ti bol lo te po an lo ti kho man la pai tu ra ngai tai la en kol tu mu mal ta kan om ta nge mon hi ting ta ka lo fai hi a lo mom me ma thla kan la ko la ni hi poi ta thin chu khu ken bol lo hi vei vak te bok ki kan nia ki ma ni theu hian kan zu in na bom te kan lace ai na kor te kan thei thur mo sprite eng mo khu mineral water bottle te hatam mai ki a pai na mun thadeu siam ni sela du na mun a hen pai to loila a tha khop mai a ui om heng mun te kan ke ma ni vek khol zin vei vak vek te tan atang kaya chu ti rol chona bala kan ti top em chonin chol te hi num lowa a ha dam thlak lo thin ni hei a sir vela te hian bol lo om te tut me heng hong hi kan ma son na tur ni kho lai thang zong te hei an lo sam fai thakap maya chol na nuam to kan dor te om sela ei helai hun hi Kanghmun South tho to po hian in a khot ang to po hian thing pui dor te siam sela ei zon na tling tur ni mi vei vakin chol na sa engma ei le in hanti na tur te a om lo na chung hian mi hin chol na sa nia zun in alo oma wang te po hin tin a waiting set arem chan em wang hianin chol te rema han zun rom han thiara a zin han chol han din khomun na tan te hian arem em ani hei rong hin lo spray le mai thina a rong pa ngai bak khi chu
ti bel to alo ni se tha amaro chu zun ni ra chu top a hing lu to ka aten omani thungina lai hi ti fai ngai arim chemei don arim cheto hmun an nom te lul nen zun in a top em ani chuan hei tlangwal pakhat por an chawl ve le bawk ani kan ti hian kan chawla faia hmun an nom hi chuanin kan chawl du fura amaro chu a bal chuan chawla nuam lo ani kan han la kol le den ang hei helai hmun hi an nuam ani thi an tho hei wa kun ni pui lai te a dai hlim tha a hmun hi nuam em a bo ro ka thiang em ani amaro chu kan ti bal zel chuanin chawl tu ta tan po chawla nuam lo he helai he chak zawk le thlanga po kun waiting set a awma hei an nom te lul nen kan ti fai zela chawl thin te po kan fiu khura thaviau ani helai hmun Kanghmun South khodai lung lei kong ani chu yan la kol thuak ani helai hmun ma vel hi fai takin ian kolong u khol zin te a chawl thin te tan bawk ani tin a khonei tu te po kan ti bal chu kan ti ha lutuk ang tu en kol nge chu ka thelawa soyang khan helai hmun hi chawl na hmun nuam deuh ani hei waiting set a thlang lama khian a awma chuan a chhak khi hei a rala tang ka han a la le chinanga a hmun a nom te lul nen a hma kha chuan a bal thin lutuk a tuna chuan a lo fai viawa ti fai zel ni sela tha awme hei non chawl le don mi po khi hei chawl a pui kan tam thin ani chu wangin fai taka awm hian tu tan po anuam em vek ani an du to kang